Zavaiin Lal Isua Krista hmingin Sabbath chibai a bul che u. Pathianin a tharin zain sawm theuh che rawh se. Zainah hian Pathian khawngaihna ropui tak mai kan chang a, helai kohhran ah Kohhran lian tak mai, kohhran nung tak mai leh member thahnem tak mai inawm a, helai hmana zela thuchah kuang tura ka rawn ding chhuak thei hi ka lawm em em a. Kan rawn kal chhan hi revival program leh helai kan pipute sulhnu leh hmun pawimawh deuh te fang pah ila tiin kan lo kal a. Tichuanin kan revival program tak chu khawmawiah a ni a, Tiauah. Tichuanin Sabbath ni te hi Kan thahnem sia Evangelist panga lai kan lo kal a, Aizawl West Daniel Paul Tirhkoh panga kan lo kal a. Chuvangin inthen dar ila Kohhran hrang hrangah te hun te min lo pek theih chuan i dil ila in center mu tiin ruahmanna kan siam a. Tichuan hei Pastor te kan rawn bia a. I circle leader te tin ruahmanna an lo siam a, he Champhai Kohhran panga an bawltu Evangelist te thusawi kual tura inthen tak inthen sawm a ka tia hun hmang turin ruahmanna fel tak mai an lo siam a. Zainah hian helai Kohhranah Champhai Kohhranah Kohhran pui ber maia thusawi tura kan pastor te leh kan hruaitute na min lo ruahman sak hi ka lawm em em a ni tih kha a hmasain lawmthu kan sawi duh a ni. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla u. Nichinah khan kan hruaituin ka chang duh pakhat a rawn chhiar tawh a, pakhat ka rawn chhiar leh mek. Chanchin tha Mathaia hmun 19, chang 27 leh 28, 29 i lo ngaithla ang le. Tin, Petera'n a hnenah, Ngai teh, keinin engkim kalsanin kan zui che a, enge kan hmu ang le? a ti a, a zawt a. Tin, Isua'n a chhang a, Tih tak meuhin ka hrilh a che u. Siam thar lehnaah chuan mihring fapa a ropuina thut phah a, a thut hunah, Nangni mi zui tute ho hi Israel hnam 12 te chu ngaihtuahin Lalthutphah 12 ah in la thu ve ang. Tin, mitinin emaw, mitinin, tin mitin in te emaw, unau te emaw, farnu te emaw, pa emaw, nu emaw, fa te emaw, ram te emaw ka hming avanga kalsan apiang chuan, A lehza an ruang a, chatuan a nunna an chang bawk ang tih kha ni sela, Lalpan a thuthianghlim kan chhiar te kan zavai tan a tharimal min sawn sa bawk se. Zan ka thupui atana rawn thlan chu Isua neih ka duh zawk tih hi ka rawn thlang a ni. Isua neih ka duh zawk. Awle, Isua hnawltute hi an ti fuh ngai lo tih hi hmasain kan sawi duh a. Lal Isua Krista hnawltu a tirah chuan ti fuh viau anga inngai, mahse ti fuh hlen ta lo. An tam em em. Chutianga Isua hnawltute chu an ti fuh lo deuh vek, an ti sual deuh vek a ni tih hi an hming bera sawi tur pawh ka rem teuh a ni. Isua Krista ring tur leh a rawn ngawl tur te, a hnung zui tur te a kan sawm kan sawm pawh a hnar tlat tute, Chunga Pathian anchhia leh Pathian anchhia ka ti dawn nge? Pathian. Thu an awih loh avang leh an awih loh avanga an chunga harsatna rawn thleng a, a tawp a, nun beidawng a hmang ang a, tal buai hi kan hre teuh a ni, a mimal tak ang pawhin. Bible-ah khanin Noah hun lai khawvel sualna kha han en ila, A rapthlak khawp mai. Noah khan lawng tuk pahin felna thu a hrilh a, Insual sim rawh u, lawng tuk ve rawh u tiin. Mahse, kha Pathian thu Lal Isua sawmna an sual sima inlam leta lawng tuk ve tura sawmna kha an hnawl a. A tawpah chuan an boral a ni tih kan hria a ni. Tin, Isua Krista hun laia Juda te pawh kha kan hre theuh a. Lal Isua Krista kha sualna reng reng nei lo, Pilata pawhin a sualna ka hmu lo, ka vel anga ka chhuah mai dawn a tih pawh khan, He mi hi kan lal a ni lo. Kaisar lo lal dang kan nei lo. Ani chu Cross ah kheng bet rawh, Cross ah kheng bet rawh. An chhiat dan a thu nih pawhin keini leh kan thlah te thlengin kan tuar mai ang ti khawpin Isua an hnawl a ni. A rapthlak ta lo maw? Lal Isua Krista khanin Jerusalem kha an ṭah chhan a, AD 70 a thil lo thleng tur a lo hmu lawk a, arpui a naute vawi engzat nge awp khawm a tum, chutiang chuan vawi engzat nge awp khawm chu ka tum, mahse in duh si lo tiin Isua Krista khan Jerusalem kha a ṭah chhan ṭhin a. Khati khawpa a vei leh A hmangaih a mite khan an hnawl tlat mai si a, a dawpah chuan khang a hnawltu a ti duhdahtu zawng zawng te kha AD 70 a lo thlen chuan Rom sipai General Titus-a khan rawn beiin Jerusalem chu rawn lain a hal darh vek mai a. Jerusalem Temple pawh lung intiang reng reng awm lovin an kar phawng vek a ni. A rapthlak ti lo maw? Isua Krista hnawltu leh pawmtu lotu hun tha, chance tha an neih laia pawmtu lo leh hnawltu te hi a tirah chuan che hmuh viau angin lang thin mah se a tawpah chuan an che sual thin a ni. Hei hi a rapthlak thin khawp mai. Tin, Juda te kha, Israel te kha Pathianin Aigupta atanga hruai chhuah khan Sinai tlangah thuthlungah a luhpui a. Ka dan te, ka thupek te, ka rorel te inzawm chuan ka tan puithiam chi hnam thianghlim rothlan bik in ni ang, a ti a. Israel te khan chutiang chu kan nih theih dawn pawh chuan mi ti awi tak kan nia kan zawm zel ang an in tiin an intiam a ni. Sinai tlangah khan thuthlung ah an lut a, thu an thlung a ni. Mahse Israel te khan kha an thuthlung kha an rinawm loh san a, hawi tam tak mi lem an biak san a, Zawlneih te hmangin Lalpan a ko thin a, an sualte sim a hawi kir turin, thuthlung a rawn rinawm leh turin a ko thin a. An rawn rinawm a rawn hawi kir ve thin takna a an sual leh zel a. A tawpah chuan Babulon salah kum 70 an tang a. Babulon sala a an tanna atangin kum 70 hnuah Medo, Persia lal, Lal Artaxerxes khan Jerusalem tum ding leh sa chan turin thu pek a chhuah a, chuta tanga chhiar tana kum 490 kha Israel-te tana last chance an hun tha hnu ber tura Lalpana a ti a ni. Kha mi hun chung khan rah takin an rah tur a ni a, chatuan felna la lut anga an bawlhhlawhna te an tikin anga an thian fai anga, Pathian thuthlungah khan a rawn kir tur a ni. Kha kum 49 chhung Lalpan khawngaihna hun a hawn sak kha. Rah taka an rah chuan Pathianin he khawvelah hian Israel-te kal tlanga a chanchin tha puan darh hi Pathian thil tum a ni a. Nimahse Pathian lakah rinawm lo va, Lalpan a dawh zel a dawh zel a, a dawhah chuan a hun tiang a khawngaihna a last chance an bawhpelh a. AD 30 a rawn thlen deuh chuan Juda te kha hnam anga a thlanna kha a chhawk ta a. Pathian hnam thlan dihna ropui tak mai kha an chang ta a ni. A rapthlak khawp mai ta lo maw? Unau duh tak te u, Zan Isua Krista dawltu leh pawmtu lotute hi An che sual zel a ni tih hi zanah hianin kan hriat ta duh khawp mai. Tin, Isua Krista neih chak, neih duh, Isua ka duh zawk titute hi a tirah chuan che suh, che fuh lo angin lang mah se, mi a ang te pawn mi ngai mah se, Kal sual ang te pawn min ngai mah se, Lal Isua Krista tlangtute hi a tawpah a che fu zawkah an lo tang zel bawk a ni. Hei hi ropui ka ti. Mosia kha ka ngaihtuah thin a, Mosia dinhmun kha decision siam tur a nei ni. Lehlamah Aigupta ram lal thutthleng a thu tur a ni a. Aigupta ram hausakna zawng zawng leh a zirna zawng zawng zir chhuak Faro fanu fapa dinhmun luah Aigupta rama lal ropui tak leh mite en chung en leh an zah em em tur dinhmunah khan Mosia kha a ding thei a ni. Lehlamah a mi Israel fate kha A chipuite ni ti hre tlat. Keini chu heng Aigupta mite nen ka inang lo. Keini chu Jehova Pathian duhbia kan ni a, vawiin sala kan chhawr kan tih duh dah mek te hi ka mite an ni, ka chite an ni tih ka an hre duh tlat. Aigupta milem bia Khang ropuina leh sanna leh lalthutthlehna ropui taka thut kha nge a thlan dawn? An tih duh dan mek Israel Jehova Pathian duh petute Pathian ṭawppuiin tih duh dan tuarin a retheihna chu a ṭawpui ve a, chu kawng chu zawhin chu kawng chu a thlang dawn nge decision siam tur pawimawh tak a nei. Helai he Mosia hian a decision siam hi Mihring thihna atang chuan a at thlak mak e ti rawh maw? Lal ropui tak dinhmun a thu thei a kha an tih duh dan mek Israel sal chawrh a an chawr te kha a zu tawngpui tlat mai ni. Mihring thihna atang chuan a va han thlang sual em kan ti mai thei ni. Mahse Hebrai ziaktu chuan engtin nge a sawi? Mosia chuan engtin nge tih kha Hebrai bung sawm pakhatah khan Lal thinurna chu lau lovin a mite nena tih duh dan tur chu a tlang ta zawk a, lawmman pek tur chu a thlir avangin hmuh theih loha chu a hmuh avangin a tuar chan chan a. Mosia Duhthlanna a decision siam tura a thlan tur kawng kha ngaihtuah chian chuanin a harsa ngawtin ka ring a ni. Mahse, khawvel ropuina te, hausakna te, lalthutthlengna lal ropui tak ni ai chuan Krista an hmuh zingah chu phurin Aigupta ram ro te ai chuan sum ropui zawk a ruatin Hmuh theih loh a chuang hmu a, lawmman pek tur nakinah a chatuan nunna tur van ram a thlir a. Rei lo te an khawvel nawmsik bawlna leh nawmchenna hlimpui ai chuan Krista an luhsihna chu ṭawpuiin Lal Isua Krista chu lo thlang ta a ni. A van ropui a, Pathian bik vangin awm rawh se. Unau duh tak deuh u, vawiin zanah hianin Keini pawh tunah hian kan pa decision siam tur awm fo thin. Lal Isua Krista leh khawvel thil a eng zawk hi nge kan thlan dawn tih chungchangah hian kan pa hian decision siam tur awm fo thin. Chutah chuan zanah hian enge i thlan thin, enge eng kawng nge i zawh thin a, eng hi nge i thlan thin a, i thinlungah khan eng hi nge lal thin tih hi zanah hian kan inzawh pawimawh khawpin ka hria. Nichinah khan kan hruaitu khan Paula chanchin a rawn sawi a. Paula kha Hebrai Filipi buk thum chang 12 atang kan chhiar chuan, Mite chuan tisa lamah rinna an nghah chuan kei hi nghat leh zual tur ka ni a ti. Tisa lamah hi rinna nghat duhna chuan nghah chhan tur, rin chhan tur hi ka nghah lutuk a ni a ti. Hebrai te laka Hebrai piang ka ni a, Benjamin chi ami ka ni a, Rom mi a ni bawk a, Pathian dan zawmna kawngah chuan sawisel bo a ni a, Kohhran ho ti duh dantu an sahuana leh an thuin humhimna atana mi tam takte man khawm thintu Puithiam hnena permit la a, an sahuana ti der thawmtu nia a hriat te kha Mana tha vek khawpa theihtawp chhuah chan la tu a ni. Tisa lamah rin a ngat duhia chuan thahnem ngaih kawngah chuan thahnem ngai tak ka ni a ti. Mahse, chang hian a kha ni nge sawi? Kan Lalpa Isua Krista hriatna ropui bik zia avangin chung zawng zawng chu hnawm pek ka ruat a ni. Hallelujah! Ropui em? Chung zawng zawng chu channa ka ruat vek, ka chan ta vek a ni a ti. Unau duhtak deuh Paulan Krista avanga a chan hi a van ropui em? Khati laia mite chuan Paula kha a a ti ngei ang. Khatiang anga mite chungna leh ngaihsan Farisai te zinga Farisai Gamaliel ke bula sei lian hminga an zah em em dinhmun ropui tak mai kalsakin an tih duh dah lamah a tang ta daih mai ni. A van mak em? Vawinia hianin Paula te leh Mosia tena an thlan leh an chan ang kha chan ka lo mah ila, kha kawng kha Lalpa min zawh tir ve hi ka lawm a ni. Lezana hianin ka testimony tawi te rawn sawi ka duh a, a tawi leh thei emaw chu ka hre lo va. Khawchhak lamah kan awm a, Sangni kum khan ka piang thar a, ka piang thar ve leh Pathian kohna ka dawng nghal a ni, rawn bawl turin. Tichuanin, ka feh chhuak thin a keimahin ka pianthar hma chuan khawvel mi ka ni. Misual ve tak ka chanchin hi sawi ila mi then chuan an awi lo a ni, ka pianthar hma nung chang hi. Mahse Isua Krista kan hmu chiang a, Thlarau Thianghlim in ka thinlung an khawih a, Kalvari kan thlir a, Kalvari-ah chuan min tlantu Isua Krista. Hmangaih tawh lo in hmangaihtu ka sual ai Kraws ah thin lai kha Thlarau Thianghlim hian hmuh fiah tir chu ka nun zawng zawng hi a inthlak thleng vek mai a, ka khawvel chi tha lo zawng zawng kha ka kalsan vek a, ka nun hi a danglam vek a ni. Tichuanin rawngbâwl turin ka Lalpan min ko nghal a. Tichuan 11 atangin 14 thleng kha keimah vah vahin evangelist, free evangelist tuma tir lovin, tuma hlawk pek lovin ka chhuak tawp mai a ni. Ka tlangval laia nupui pawh ka ngaihsak hman lo, nula pawh ka rin hman lo. Pathian thu buai khan ka buai tawp mai a ni. Bible hi ka at chilh tawp mai a. Nitin hian vawisawi ka tawngtai thin ram buai a. Tichuan 24 kum khanin ah nupui ka nei ta a. Engtin tin emaw Lalpan rem a lo ruat a, keimah remruat pawh ni chiah lo khan Pathian remruat nupui ka nei ta. Ka nupui nei hnuah ka nupa in Bible College kan lut ta a ni. Kan nuin College ah khup hna thawk a chaw a chhung a inhlawh a, kei school ka kal a, kan nuin a hlawh atangin min chawm a. A ti khan sikul ah khan kan thawk a ni. Sikul ah ani a thawk a, keiin lehkha ka zir a. 18 ah Pumli chhung kan zir a, BTH kan zir chhuak a. Chumi hnuah chuanin Nazareth Kohhran an nia Burma ah khian chu Kohhran ah chuanin Pastor turin rawn dil ta che min ti a. Tichuan ka dil ta a, 18 kumah Pastor ah ka lut ta a ni. Tichuanin. Sanghnih sawmpakhatah min ordain a, tichuan 2021 thleng ka thawk a ni, kum 13. Tichuan Pathian duhsakna dawngin Kohhrana rawngbawlna ka thawh lai chuan Local Church Pastor ka nih bakah khanin District lamah ram pumpui huapin a chang leh Superintendent kan tia, DS kan tia, chung chung hna te chelin a chang leh District Secretary ah te tiang khanin ka thawk thin a. Chutiang dinhmun ah chuanin ka lo awm ve a. Tichuanin u ka rawn kal zel a. 2016 a rawn thlen khanin he Adventist Sabbath thudik hi ka hre ta tlat mai a ni. Amah chuan Seventh-day Adventist hi ka lo hmusit ve thei khawp mai a, Paula'n Kristian te ti duh dah ang deuh khan Seventh-day Adventist te hi Sabbath ser avanga chhandam nih tum, vawksa ei lo vang leh dan zawn avanga chhandam nih tum khan ka lo hmu ve thin a. Ka lo haw em em a, ka lo do dan ve nasa thin a ni. Sabbath ser avanga chhandam nih tum ho reng reng chu hremhmunah pawh an sabbath pat dawn a ni ka lo ti ve thin a ni. Mahse hun a rawn kal zel a, 2016 a rawn thlen khanin Bible hi kan zir kan zir a, kan chhiar kan chhiar a. Amah atang hianin Pathian thusawm pek dan sawm hi a bang lo tih hi ka lo tlanchhan ve thin, ka lo sawi ve thin khawp a. Mahse Sabbath ni tak erawh hi chu a tul tawh lo. Sunday ni Isua tawh leh ni kan serh tawh zawk tur a ni tih kha nasa takin ka lo sawi ve thin a ni. Amaherawh chu, Pathian thusawm pek ka sawi apianga zawhna ka dawn thin chu a pali Sabbath hi i reng tih hi zawhna ka dawn thin. Chu chu ka thinlungah hianin a nung ta tlat mai kha zawhna ka dawn thin kha question kha awm tlat mai ka thinlungah khan. Tah chuan Bible hi kan chhiar chiang ta, kan zir chiang ta ṭawngṭang nen a tawi zawngin sawi ila, Pathian chawlhni hi Bible in a lo sawi chu ni sawi ni a ni si a. Ni khat ni Sunday kan tih hi serh tura zirtirna reng reng hi A lo awm miah lo tih kha ka hmu chhuak ta a ni. Tichuanin ka thinlungah khanin ka ṭawngṭai zel a, ka thinlungah khan a lo tla nghet telh telh a, nghet telh telh a tichuan 2016 17 a vei chho a, 18 a rawn thlen meuh kha chuanin Sabbath serh tura kha ka nei ta a ni, ka thinlung khan e ka serh a ngai a ni he Sabbath ni hi. Tih khan ka thinlungah Lalpan hna tuk a. He Sabbath ni ka serh lo a, rawngbawltu ka intih hian awmzia nei lo, Pathian thu dik muang ang si lo a rawngbawltu intih hi a zahthlak ka nia, ka thinlungah hian inthiam lohna leh Pathian dan bawh chhiat reng mai avang rilru nat na khan ka thinlung kha a na a ni. Tah chuan Pathian nen ka tawngtai a, Pastor ka ni si Lalpa, Kohhran an chhuahsan a turin ka ngam thlawt lo a ni. Min ngaidam thei a ni. Member satliah mai mai pawh eng emaw chhuah lam pawh ka lo a, chhuah a harsa a nia. Lalpa, he Pastor hna bansan a ka chhuah chuan min min rel nasa dawn lutuk, min sawi chhe nasa dawn lutuk. A tha lo chuan ka tham nasa dawn lutuk a, chuvangin Lalpa, min hrethiam la, Sabbath chu ka serh ang, mahse Sunday nen ka serh bawk mai ang, ka ti a ni. Sunday nen serh bawk tur khan ka inhlan ta. Tah chuan kan serh ta a ni Sabbath ni chu. Mahse harsatna lo awm tlat mai a, Sunday nen khan a lo serh tawp thei reng reng lo mai. Sabbath ka serh dawn apiang hian Kohhranah program eng emaw hna tlang hi a rawn awm chiah mai ni. Setana hian themthiam khawp a, an fing fing ver vek phakar khawp a ka ti mai a. Sabbath ni ka serh dawn a, tuksa Friday tlai mai ka inbuatsaih tan hian a tukah hian eng emaw emergency hna tlang hi a rawn awm chiah mai ni. E ni thei lo, Sabbath ni leh Sunday ni serh awm thei lo ni tih kha a fiah leh ta. Tah chuanin Sabbath ka sawi mawi a, Sabbath ka serh chuan Kohhran khan min lo chhuak dawn, min ban dawn. Lehlamah Kohhran ka chhuahsan chuan ka hlawh ka kalsan a ngai dawn a. Hna rum nena nupui vanau chawm tur chuanin kan kum te a lo naupang lutuk tawh lo a, tleirawl thazan lai hi kan lo ni tawh lo a. Ka hmu phur em em a Lalpa hi tinge niang ka tia Pathian in ka rawn ka zawt thin a ka tawngtai a zankhua tleivar te hian biakinn ah hian ka tap zankhua thin a ni. Tichuanin hun a rawn kal zel a, kan nu hnenah hian ka sawi mup mai ang a, tichuanin kan nih nih ni mai la tha ka tia kan nu kha hrilh ka tum thin a, mahse ka hrilh ngam lo reng ka hma hmel thin. Hrilh tur che ka nei a, ka hre. Kan hmanin an ngaihzawng te nula, nula an hmangaih, hmangaih thu va lan tum a, an hel an hel ang deuh hi ka inhriat chat a. Ka va hel thin, thiani hrilh tur che ka nei a, enge i sawi tur chu min hrilh a, ah, nakin ah te khan ka hrilh dawn che ka ti zel a, ka hrilh tha vak lo. Tikhanin hun a rawn kal zel a, keimah chauh a ka tia han serh kha ni thei ka hre si lo. Mahse ka thinlungah khan Lal Isua thu pek, nangni min hmangaih chuan ka thu pek min sawm ang tih kha a rin in a ring tawh lutuk a ni ka thinlungah hian. Sabbath ni rawn thlengtu hi ka huphurh lutuk a ni, a chhan chu ka serh chak si, ka serh dawn chuanin lehlamah khanin ka mualpho dawn, ka hna chu ka chang dawn, ka nihna zawng zawng kalsawn a ngai dawn, mi sawichhiat leh mina an rel leh an tih mualpho ka ni dawn tih ka hre si. Khami karah khanin decision ka siam har lutuk, Pathianin ka tawngtai nasa, ka buan ngat ngat thin a ni. Lalpa i ti nge nen kan nu lah hi min pawhpui thei lo chuan chhungkua kan buai dawn a ni kan ti a. Tah chuanin a tawpah chuan a tawi zawng in sawi la, vanneih thlak takin kan ti dawn nge, khawvel tan chuan vanbuaina rakthlak tak a ni lai, keini chhungkaw tan chuan vanneihna tawp hawk ka ti mai a. Covid kha rawn thleng tak hlauh mai. Covid ah khan lockdown leh vang khan ka inkhawm thei ta lo va, kha ka remchang ah advantage ah ka la a, biakinn ah ka inkhawm thei tawh lo. Chuvangin chhung inkhawm kan nei ang. Ka ti ta, kan chhung inkhawm hun atana Friday zanah kan inkhawm ang a ti ni. Sabbath dar kha khan inkhawm maw? Khan hnem ran mai. Kan duh ka chuan ka thiam chhawng lo a. Friday zanah chuan inkhawm chu kan nei ta, kan chhungkuah chuan worship inkhawm puitling tak tak ang khan dinpuitu, chairman, kaihruaitu nen sermon, keimah hian ka sermon char char a. A hma hianin Facebook ah leh YouTube ah hianin ka sermon hi ka upload a, ka ziak nasa lutuk a, ka sermon ka post nasa lutuk a, chu chu kan nu hian a lo en ve thin a, a comment tu te hi a en thla diat diat a, en thla diat diat a, Seventh Day ho vek hi ni. Kan duh hian engati nge i thusawi leh i sermon post hi Seventh Day hlir an comment a? Nang hi Seventh Day lam hi awn deuh ni lo maw? Seventh Day ho hian ka nia i thu hian van ei em em ve. A Seventh Day thu ni lova Bible thu ka sawi a, an thu ni lo in mil a, an thu ve ni mai a ka ti mai thin. Kha ta khan min rinhlelh deuh rukna nei a mahse sawi chhuak ngam si lo hian kan nupa karah hian tichuanin kan inkhawm chho ta tih atang khanin ka sawi ta ngat ngat mai ni. Huaipawh nen ka zir nil a tah kum sang rorel mi thianghlim lawm kha Daniela han ta tih zawng zawng Adventist thu dik ka hriat zawng zawng kha ka zirtir ta a ni. Mak deuh mai chu. Adventist he kan thurin kan doctrine kan thu dik hi mak deuh mai chu a rawn pa a, va zir chiang na ka nei lo a, mahse Sabbath ka bawm atang chiah khan a vai hian ka hre chhuak ka hre thiam nghal vek Pathian mi fakin a ruah se. Pathian thu hnuk hi Sabbath hi a lo ni tih ka man chiang lutuk. Sabbath min a awm theih hma lo chuan Pathian thu luan tih hi a man thei lo a ni. Pathian thua Pathian dan chhuah leh Sabbath ni ni a awm phawt chuanin a len tur khai ang mai hi ni la, a dik. Thuam mai kan hre chhuak kan hrethiam nghal ruah. Chu chu kan hrethiam nghal a tikhan kan zirtir ta a, mahse kan nu hi a muthlu tlat zel. Ka fate hian ka nu in a ti ngei khawpin i muthlu reng. Kan inkhawm tawh hi chuan a hlim ngai lo. Inkhawm te chu hlim viau awm tak a hlim ngai lo. Friday zan a inkhawm a hlim tlat lo. Tah chuanin Muthlu ber mai mai te chu an hre tho lo. Muthlu tak tak hi an hre lo a. Muthlu ber chu an hre tho ta tia. A muthlu chu pawn ka hniam char char. Tah chuanin Sabbath chungchang chu ka la sawi tak ngam chiah chuang lo a. Thu dik tam tak ka riat a ka zirtir Sabbath tak chu ka sawi ngam lo. Tah chuan hun a rawn kal zel a, tukin a rawn thlen chho khan kan thianpa rawn leng a. Kan nu kha a direct taka kha nia thi kha ka ngam lo vang kha ka thian pa kha ka hria. Kan nu kha bulah kan lo thu ve tlat a vang kha. Ka hrilh tak chu kan nu nia mahse ka thian pa lah ka hawi. Ka va melh zeuh zeuh thin a, thianpa hawn hun kha nghah a huphurh awm khawp. Meng a meng chhip sa la chan tawh e. Pathian chawlhni dik zia leh Sabbath ni Bible chawlhni a lo nih zia, Sunday kan lo ser hi a lo dik loh zia kha ka thianpa he zawk kha kan hrilh ta ngei mai a. Hnu kha ka hrilh zawk tak a kha a ni. Tah chuan thianpa chu hawn ta leh inchhungah chuan theikhawk thei awm chan ta. Choka lamah a ni ta rum rum mai. Hruthleng a chhui phei, thleng a thlawh. An buai chho tan ta. Tah chuanin ka thleng thin a. Pathian chu dik alawm, hei hi i zawm ang kan tih chin pawh khan a chi vein tawlh tawlh mai a, ka inpe tha thei tawh lo, thla thum vel kha khatiang khan kan kan inpe tawh lo a ni, ka inpe tha thei tawh lo, kan awm tlang thei tawh lo, zan khat phei chu hmeichhia chu an lawm loh chuan an hnung lam atangin an sam hi zut zut ila an lungawi a, an rawn hawi ve leh vat mai an tih chin kha maw ka tia, hnung lam atangin kan zut ka zut ka sam kha kan zut kan zut. A lungawi a hawi ve mai dawn maw tia mi rawn tlawh tawp. Kan buai nasa a ni. A tawpah chuan ka thinlungah decision ka siam fel tawh keimah ni hmala. Kan nu khan min zui theih loh pawn kei chu ka hawi keng thei tawh lo tih hi ka thinlungah thutluk a awm chu. Isua leh ka duh ve zawk a ni tih hi. A ni vek. Tah chuanin kan nu hnenah chuan, Tiani, ka hmangaih che hi, ka nupui nia ka hmangaih che, mahse Isua aiin ka hmangaih zawk thei lo che. Kei chuan Isua hnung ka zui dawn, Isua neih ka duh zawk. Min zui dawn nge min kalsan dawn? Pastor ka nia, nang pawh pastor nupui nia, pastor nupui then hi ka duh lo. Mahse a tul chuanin Kei chuan ka then dawn lo che, mahse min zui thei lo chuan ti ngei na awm dawn lo nia ka ti. Chumi zan chuan kan mu lo reng. Mittui nen kan nu pawh rilru natna avangin an tap a, kei pawh ka tap a ni. Zankhua in tawng miah lovin khumah kan meng tlaivar ringawt chu ni. Chang leh biakinah ka va tap a. Lalpa, kan buai a ni, kan buai a ni. Minung zui loin Sabbath vawi khat pawh chhiat awm a ngam tawh lo. Hmangaih takin min pui rawh, kan nu hi min hnesak rawh, ka fate min hnesak rawh tiin Pathian inah ka tawngtai ngat ngat. Tah chuanin zan khat chu kan nu hian tawngkam lawmawm deuh mai rawn chhak chhuak ta a ni chu. Bawk hi a vun thin a, bawk tho te hi nei tha thei khawp mai tih thiat thiat hi a nia. Hetah Adventist thu ka hriat chan tir atang khan Pathianin vawksa i ei tur ni lo, an ruang pawh i kawih tur a ni lo tih kha ka thinlungah a chiang tawh sia. Mahse kan nula hriatthiam ve si lo avang khanin a tuina ber mai leh vawk kan hmu lovin enge kan ei ang tih tlat chi khan a ni. Tah chuanin ah engpawh ni sela ka tia a la hriatthiam ve si lo avang khan a vawk lo te nei tur te chu ka va pui thin a ni. Chumi zan chuanin ka nu chuan Seventh Day a kan awm dawn te chuanin engtin nge niang kan vawk te hi a rawn ti chho ta a. Eheu, ka tak mai kha kawng rawn hawng ta zeuh mai aw, Seventh Day kan awm dawn chuan a rawn ti ta. E, lungngai suh, heng vawk te chu maw kan hrang kan ti ram vek ang a, Pathianin a aia sumna tha zawk min pe dawn a ni. Hmang suh, hlau suh ka ti ka fuih chho ta. Tichuanin theih tawp khan ka fuih ta ni chu. Tichuan hun a rawn kal zel a, ani pawh kha rilru kha tlem tlem khan a huai hret hret a, huai hret hret a, huai hret hret a. Tichuanin mahse eng emaw zawnga a dawl pawh zawnga rawn thlem tu chu awm se chuan a la hel leh mai thei tih hmunah khan a awm a ni. Mahse ka fuih char char. Tawpah chuan kan chhungkua chuan Adventist-a Pathian chawlh ni ser turin kan nu pawh chu min ta thutlukna a siam ta a ni. Pathian hming fawkin awm rawh se. A hming ka tih khanin pasal then lam vang deuh mai mai nih ka ring a, a thu tak tak kha la hming chuang lo a. Mahse, Sabbath serah Adventist a awm tur khan min pawhpui thei ta. Kan fate kha kan han rawn a, e, nu leh pa thuk thuk ni mai an ti ta. Tah chuan kan chhungkua chuan Sabbath ser turin kan inpe ta. Tichuanin, amaherawh chu buaina pakhat harsatna pakhat awm leh chu engtin nge Kohhran kan chhuahsan ang tih lai tak kha a ni. Awmzia, enge maw chhuan lam duh tha tak awm lo a, ania chhuah ngawt kha a rem si lo a. Tah chuan Pathian remchang deuh mai a rawn siam a rawn siam ta a, kan vengah khan Adventist ho khanin ri eh crusade an nei a, tah chuanin Speaker ah khan min rawn sawm thin a ni. Kohhran dang pastor kha Adventist crusade ah speaker ah kha va tang thin a. Chutiang chu chutiang chu Adventist history an inhre ngai lo. Adventist crusade ah kohhran dang speaker ah va tang thin a kha ka nia. Tah zawn rawn ka va pawl ka va te thu ka va sawi ka va sawi a. Ka kohhran a la lut lo khan Seventh-day a lut ta zel mai ni. Mahni pawl tan a ṭhahnem ngai a, thu sawi tur ni awm tak kha ka sawi ka sawi a, Adventist an lut daih zel mai. Tichuanin khatia thu ka va sawi fo tak avang khan ka chanchin kha a thang chhuak ta a, tikhanin a rawn darh ta ni chu. An rawn hriat pung ta a, member ho kha church board ho khan an rawn hria. Lockdown ni avang khanin kan inhre pawh lutuk thei lo a, mahse khatia ka va tih ka va tih takah chuan hriat ta tah chuan a rawn leng ta upa ho chu. Tah chuan engkim ka lo hrilh a, a tawi zawk i sawi ila a tuk a, ah kan hruaitu lian hmunpui lo ami kan hruaitute rawn va an va phone a, an rawn leng leh a. Tichuanin, engkim kha tak takin ka lo hrilh a, kha tak ka Pathian remchang kan siam sak a, kei chu ka lo hawi kir thei tawh lo, Pathian chawlhni dik hi Bible ah hian Sabbath ni Sabbath ni lo hi chawlhni a awm lo, Sunday ni chawlhni ni lo tih hi tlang takin ka lo hrilh a, mittui nen kan inthen a, kan hotute pawn min ui deuh ve em em a, kan member thenkhat phei chu an rawn kal a, an rinruna tuk hi. Min rawn ke ka ni duh pakhat phei chu ka bulah hian rawn ti a, ka hnung sang hi a rawn beng pawp pawp mai a, i kaw chhungah hian ram pui pasarih a awm a ni a ti. Pakhat a rawn kal leh a, lungte thir hi a rawn thla phei mai a rawn vawm. Engati nge chutianga kohhran danga awm i tum an ti a rawn vawm. Thenkhat chuanin mi chu mi kohhran chu an beram a bo a ni ngai a, an Nazareth chu an beram pawh a bo an ti. Ka hria awm mai a ni. A then chuan Seventh Day Adventist ho hian eng emaw tak hi a lo thlem a niang an lo ti. A thenin Seventh Day atang hian USA kal hi a awlsam a, chuvangin USA kal tum a niang an lo ti. A si hran hran khan ka chanchin kha a darh ta. Nu pakhat phei chuan Adventist nu leh Kohhran dang nu lo inkawm a. Kohhran tam lu khan kha Pu Mawia chu Pastor Mawia chu Adventist a rawn lut dawn ta ni maw a lo ti a. Adventist nu khan aw nia thu dik a lo hmu a, a rawn lut dawn a ni kha. Ui pian sual a huai hman tlai lo tak e. Ka ngaihtuah thin a, Paula te kha Lal Isua hnung zui tura decision a siam dawn lai khan eng ang hmuhsihna leh eng anga sawiselna leh mi a kal sual anga engtiang ang takin nasa hian lo pum ve tih ka ngaihtuah Noah te kha. An ni tawrh leh an nina an hmachhawn te kha chu ngaihtuah chuan keia tawrh leh keia hmachhawn te kha chu an nep hle ni tih ka hria. Mahse ka tan chuan ka tawrh tawk chu ni. Khatia min sawi nasa lutuk avang khanin a chang chu ka zak ve deuh a, khawlai te hi ka leng ngam lawk lo va, ka len chhuah dawn pawh hian lukhum hma pawh hi ka lei a ni. Ka hmai ka khuh deuh deuh a. Tlem a mi puipun khawmna deuh kha pal tlang dawn hian bike hian chak tawk hian ka tlan. Mi zawng zawng hian ka chanchin an sawi vek hian ka hria. Mi in en vek hian ka hria ni chu. Tah chuan chutiang rilru hnual deuh zak deuh ka awm lai chuan ka thinlungah hian Pathian thu lo thleng a. A dik lo zawk mah zah lo chuan Kei Bible anga kal zawk leh a dik zawk i ngai ka zah tih kha a rawn thleng a ni chu. Chuta tang chuanin e a ni hi zak tur zawk an lo ni. Kei hi zak loa uang taka ngai uang taka lenga Kal hah hah tu ka lo nih zawk hi mawle tih kha ka inhmu chhuak ta. Chuta tang chuan ka zak tawh lo reng Adventist ka ni mi min hre lo tih ka hlau tawh zawk a. Inkawm khawm ah hian Seventh Day Adventist ka nih thu hi kan kan sawi tel hram a si. Aw Lal Isua Krista thu hi chapopui chi zawng chun a ni lo, mahse unau duh tak deuh a chhuan hlawm a ni. Adventist nih hi a zah thlak lo tih zalen ka sawi duh a ni. Tunlai Adventist zingah hian Adventist hi tha ngam lo te kan awm a. Chu chu hlawm em? He Champhai khua hianin Adventist kan nih ding in an hriam tih hlau ru deuh zawk ru hlau ru deuh reuh te kan awm em? Kan inah te hian Adventist home tih te hi tar tha ngam lo te kan awm em? Kohhran ho in Adventist home tih kha kan tar dawn a, lian tawkin rawn tar se kan duh khawp mai a. Lai leh lo hian an siam se ka ti. Mahse ti tak te an siam a. In va rawn siam ve em em ve. Unau thu tak te u. Tah chuanin Kohhran chuan ro an rawn rel ta a. Quarter ram then ber a chhuahsan a, kan ordination hi kan tihsak a, Pastor banna leh Kohhran atanga a ram then ber a chhuak nghal turin lehkha a rawn thleng ta. Tichuanin a zan a zanin kan in chhiar chhuak a, kut bengin kan chhuak a ni. Engmah kan ni lo, kan hah lai kan luh buk a. A chhan chu Pastor kan luh khan kan nupa kan inneih hlim khan Bible school kan kal a, kan chhuah ve leh hma Pastor kan lut nghal a, quarter ah kan la insawn kan insawn a, quarter ah engkim bungrua a lo chang teuh si a, thingrem, almeira, dawhkan tak hian pawh ka lo nei lo, ka quarter ami kan lo ring zel, kan lo ring zel a, kan han chhuah pawh chuan engmah kan nei lo, kan thawmhnaw nghak lai kan hmu chiah kan chhuahpui a. Mahse maw unau duh tak te u, Lal Isua Krista a thinlungah a nung a. Khawvelah engmah nei lo mah ila, chhuan tur nei lo mah ila, ka thinlunga Krista lo nung a hi khawvel neitu a ni tlat. Hallelujah! He khawvel neitu lei leh vana hausa zawk zawk neitu Krista hi ka ta a nun a ni tlat mai ni. Chuvangin a thu ka sawm phawt chuan, Ka hniam reng lo vang, ka bet reng lo vang tih hi ka thinlung a lawm a ni. Chu chu rinna nen huaisen takin Pathian tu chu zawm turin tutlukna kan han siam a, kan nih nih. kan ni mai ang. Pathian dan tawh chhe reng chunga Pastor ropui tak nia mi chung mite chung en leh ngaihsan dinhmun nih ai chuan Pathian thu zawma Bible ang taka kal a, Pathian chawlhni dik ser a, engmah ni lo hi ka thlang ta zawk a ni. Hallelujah! Unau duhtak te u, Isua leh ka duh zawk. Khawvel thil ropuina leh sâna leh sum leh pai leh chawimawina te, hmingthanna te, hmingthanna te, mite chawimawi leh zah leh chung enlin a zawng zawng aiin Isua ka nei a, a thu ka zawng chuan engmah hi nei lo ila, engmah hi ka kutah hi awm lo se, ka hlim zawk a ni tih hi zet a ka sawi duh a ni. Unau duh tak te u, zanin a tawpna atana rel tum palh a la, ka rawn ti tawh mai dawn a, a tawp berah chuan ka sawm duh cheu chu i nunah khan enge Isua te lo ngaih pawimawh leh i thinlungah dah lo i neih, i nunah Isua aia i thlan zawk thil kha enge zanah hian i ngaihtuah u. Isua aia kan thlan zawk te hian kan thih dawn darkar, kan nuk chah dawn darkarah hian min chhan thei dawn lo. Kan nuna pawimawh ber chu Lal Isua Krista leh a thupek zawk te ni. Hei kan nuna a hmasa berah dah ila, malsawm te hi chu kan zawn a ngai lo a, Lalpan min rawn zui tir mai dawn a. Vawiin kan nunah Isua hi dah lo ber ila, Isua nei ka duh zawk, a kut thil kena min hruai ka thlang zawk tia ramsang taka lal ber a thut ai chuan sual thunun ka ni si chuan Isua nei ka duh zawk, Isua nei ka duh zawk ti thiam thei tur chuan a hel. Kan thinlung in buatsaih awm tih ka sawm duh chuan a ni. Unau duh tak te u, he khawvel hi A chang a chun zawmin a boral mek a ni. Tunah hian kan khawvel hi a dam rei tawh dawn lo, kan khawvel hi khawvel a awm rei tawh dawn lo. Kan khawvel hi a expire tawh a ni. Chhiatna lam panin chak takin a thlawk mek a ni. Vawiin hian in unau duh tak deuh Isua i neih loh chuanin maw, i nunah Isua i thlan loh chuanin, i duh ber loh chuanin kan la che sual dawn a ni. Chuvangin, aw u, Kohhran ute zana hian i buatsaih ila, kan thinlungah Isua leh khawvel thil thlang tura decision siam a tul hunah tu nge i nunah lal? Aw ringtu tu nge ruai thin che? I nunah tu nge lal ber le? Zana hian kan nunah Isua lal ber a, Isua chauh hi Isua ka duh tih ni mai lo. Isua ka duh ber ber ka pawimawh ni maw? A duh te chu kan duh vek alawm mahse amah duh ka duh dang kha kan ngah lutuk a. Isua pawh kan duh a, khawvel pawh kan duh, Isua pawh kan duh a. Eng eng emaw kha kan duh dun dun a. Vawiin hian Isua Krista hian thil dang nena duh kawp hi a duh lo va. Kan nuna a duh ber chu amahin kan nunah hian lal ber se, a number one a pakhat a in kan nunah hian ho se, cham se tih hi Isua duh dan a ni. Vawiin hian chu chu chan loh chuan Isua hian a ngam pa lo a ni. Chuvangin Isua leh ka duh zawk tia kan sa Isua kan thlan ṭhat theih nan a thu kan sawi tel alawm kan zat tak lo sawm awm se. Amen.